Vawiinah chuan The Westworld movie kan en chhunzawm leng a, episode hmasa ah khan Aozu-a'n Zio-a kidnap thu kan thlir ho tawh a, puithiam leh naute pawh chuan Zio-a bo tih an hriat veleh an zawng kual ve nghal bawk. Aoa pawh chu a la tlan hla hman lo hle a, tukfang a kal leh hnu chuan a awmna chu him tawk tawhah ngaiin Dragon putar chu koh thlak a tum a. Zio-i chu Aolingi nen thleng a tum a ni. Puithiam leh naute phatsan chu hreh hle mah se, Aolingi chu a hmangaih em avangin thlan tur dang a nei lo a ni. A kut chu pharin Dragon putar chuan a signal chu a rawn hmu a, a rawn thleng zui nghal bawk. Aua chuan Holy Fire Sutra chu a rawn lak tawh thu a sawi a, mahse pek hma chuan Aolingi chu chhuah hmasa phawt turin Dragon putar chu a hrilh a ni. Mahse Dragon putar chuan lo nam sawnin Zeui chu va en chian a tum a, mahse Aoa chuan lo va la sawn lehin Aolingi kal tir phawt loh chuan a beast khamah chuan a paihthlak tur thu a sawi a ni. Mahse Dragon putar chuan hmun leh hmunah rawn thlen chilh nghalin Dragon hmasa ber leh chak ber Dragon Naranin chutianga zah lo chu a lungawi lo hle a. An inchak hleih em avang chuan Ao atan chuan dan ngaihna a awm lo avangin Zeui chu a lak tir ta a ni. Dragon putar chuan rek kangin Holy Fire Energy chu hip vek a tum a. Mahse vut hi rawn khuh chhuakin Zeui chu vut hmanga siam lek a lo ni a. U Jingan Ziawi lem vut hmangin a siam a lo ni. Aua chuan Buma tumah ngaiin Dragon putar chu a thinrim hle a. Aolingi chu rawn la chhuakin tha a tum a. Aua chuan ngaihdam lo dil chulin chance dang pe leh hram turin a lo ngen bawk. Chutih lai chuan puithiam pawh chu an awmna hmunah chuan a rawn thleng ve chiah a. Awan an team a rawn zawm leh chhan leh Zio-i kidnap a tum chhan a hriat chuan a lungawi lo hle a ni. Awan a master a lo hmuh chuan a lawm vak hmel loh hle a, puithiam chu rawn deuh sawiin ani chu a dik loh ve ngai loh thu leh kum 16 liam ta a sutran lak lai pawh khan thil dik a tih tho thu te a sawi a. Aolingi chhan chu a tumna ah pawh a master vang chuan a hlawhchham thu sawiin a thinrim hle a ni. Midang chhanhim nan chung thil zawng zawng chu a ti tih puithiamin a hriat chuan a aw zuah ah chuan thatna tam tak a awm tih a hriat phah a. Mahse mi chhanhim nan midang kan tihnat theih loh thu a rawn sawi bawk. Mahse a aw zuah thinrim chuan a thil ti apiang puithiam chuan a do dal chiah thu a sawi a, hun kal tawha lungawi lohna zawng zawng te pawh a rawn sawi chhuak leh vek a ni. Mahse eng thil pawh ti se, puithiam chu zirtirtu tha tak leh thil dik lo ti ve ngai lo a nih thu sawiin a rawn deuh sawh a, a thinrim chu a insum thei tawh lo a ni. Puithiam chuan a lo hnek nghal thuai a. A aw zu pawh chuan a power la khawmin a bei let ve nghal bawk. Mahse Aho chuan a master chu a hneh lo deuh zawk a. An awmna atanga hla vak lo atang midang ho chuan an lo thlir ve reng bawk. Bajia chuan vain rawlh buai a duh lo a, a master chu a chak zawk tho tho a ring a ni. Zeuhin Dragon putar a lo hmuh chuan a mangchhia a hmuh ziah kha a ni tih a hre chhuak a. An inbeih lai, Dragon putarin hmuhnawm ti taka a lo en lai chuan U Chinga chuan lo va beih thut a tum a. Sen tornado nen chuan va pan mah se, Dragon putar chuan amah tak chu a rawn rek chhuak nawlh thei thung. Chu veleh Bajia pawh chuan Dragon putar chu a rawn bei ve nghal a, mahse an hneh lo hle a ni. Aozua chuan lo thlir ve reng mah se, va pui turin huaisenna a nei lo a, Dragon putar chak zia kha hriat chian tawh em vang a ni. Bailanga chuan va pan hnaiin Aozua rilru chu va hneh tum a, an beih ho chuan Aolingi chu an chhanchhuah theih tur thu a sawi bawk. Puithiam chuan a aw zua thinlungah chuan thatna leh a thiante hmangaihna chu a awm tih a hriat chian em avangin chu a thatna chu koh chhuah tum a ni. Mahse a aw zua chuan a thiante chu puai la tum hmel loh hle a, beiho pawh ni se Dragon putar chuan hneh thei a ring lo a ni. Puithiam leh a naute chuan an va beih chhunzawm leh a. An vai an beih rawn pawh chuan awlsam takin a tal chhuak thei a ni. Zewi chu va pan hnaiin a energy chu va him ngei a tum a. Zewi chuan Aozu hnenah puihna a va ngen bawk. Mahse Aozu chuan Dragon putar chu a hlauh em avangin a intihuaisen lui thei lo a ni. Puithiam leh naute pawh rawn tho chhuak leh tawhin U Chinga chuan a vut magic hmangin Zewi chu hmun himah a hruai a. Dragon putar chuan inpe lawh lawh tur a hrilhin eng anga nasa pawn bei se chakna chance an nei loh thu a sawi bawk. Dragon hmasa ber chu an ni ang mai mai tan hneh ngaihna a awm loh thu a hrilh a ni. Mahse puithiam leh naute chu an beidawng duh bik lo a, an beih rawn leh ta a ni. Puithiam chuan a hnung lam atanga lo man betin a oiling-i chu chhuhsak an tum a, mahse che thei lo chung pawh chuan a magic hmangin a la bei let zel thei thung. A awzu chauh chu bang tawhin puithiam chuan rawn bei ve turin a hrilh a, a oiling-i an chhanchhuah theih dan kawng awm chhun a nih thu a sawi bawk. Mahse Dragon putar chu rawn tal chhuak theiin puithiam chu a rek nghal a, a power tak tak hman ngai khawpa an siam avang chuan puithiam leh naute chu a fak a, a lightning power hmanga thah nih ringawt pawh chu inchhuahna tham a nih thu a sawi bawk. A master a sawi sa lai a hmuh chuan Aozu chu a insum thei tawh bik lo a, a rawn bei ve ta a ni. Chu hun chu U Jing chuan ramchangah lo laiin lei hmanga siam chain chuan a rawn phuar a, lehlamah chuan lung lian tak hi lo tawnin chu lung chu Bajia chuan Abyss khamah a lo paih thla a, Dragon putar chu a tla ve ta a ni. An master chuan va pan leh vat a, vaneihthlak takin Aoling-i thlarau chu a lo chhuhsak hman a. Tichuan a awzu chu pein inngaihtlang takin an awm leh thei ta a ni. U Chinga chuan chu hmun chu an chhuahsan vat a ngaih thu a sawi a, a chhan chu Dragon putar kha chak em avangin a tlakna chuan a thian ring lo a, chelh khawmuanna chauh a nian ring a ni. An tlanchhiat laklawh lai chuan hun kal tawh lo lang leh a, puithiam khan a aw lightning rawng inthlak a hmuh khan thil dik lo a awm tih a hria a. A hnuah au a awm loh hlanin puithiam leh naute chuan meeting an lo nei a. Ahoan an team a rawn zawm leh hnu chuan a mizia dang riau a hriat thu sawiin Bailanga Sutra chungchang a zawh chhen dan te chu a sawi chhuak a. Zewi chu a rawn let leh chhan a nih a rin thu sawiin U Chinga hnenah chuan Zewi lem siam turin a hrilh a. A thil tih tum dik tak an hriat chhuah theih nan au a chet hun chuan lo nghak a ni. Hla tawk tak an tlan hnu chuan a him deuh tawh ah ngaiin an kal muang tan a. Mahse U Jinga chuan Putara phuarna chain kha tihchhiatin a awm tih a hre thei a. Abyss kham atang chuan ṭek nasa tak a rawn chhuak zui nghal bawk. An rin dan ang ngeiin Dragon putar chu a la thi lo a lo ni a. Abyss kham mai maiin a tihhlum ve theih loh thu rawn sawiin Aua chu a rawn bia a, a nunna chhanhim hnuah pawh a phatsan leh tho avang chuan hreawm taka thah tur thu a rawn sawi a ni. Mahse Aua chu dawi zep duh tawh bik loin a thiante nen chuan tang ho a. An tha zawk tur thu a lo sawi ve thung. A awling an laksak tawh vangin a thua awina chhan tur a awm tawh lo a ni. Mahse thinlung chhungah chuan a aw chuan a hlau hle tih Dragon putar chuan a hre thei a. Puithiam chu rawn tawng chhuak vein a aw chu phatsantu a nih loh thu leh a zirlai rinawm tak a nih thu a sawi a. Tihluihna avang chauh a Dragon putar thusawi anga awm a nih thu a sawi bawk. An zinga chak lo ber Ziawi pawh chu amah kal zawnga rawn tawng chhuah ve ngam avang chuan Dragon putar chu a thinrim hle a, Dragon dik tak chakna chu a hmuh tir tur thu a sawi a ni. An tlai hmain Aua chuan a va bei phei vat a, mahse ama power pek a nih avangin Dragon putar chuan engah mah lo ngai lo a ni. Dragon putar chuan va hnek zawt zawtin Puithiamin Sakawra hman lai te kha a rawn sawi chhuak a, chuti chung pawha a lama a la tang tlat chu a hrethiam thei lo a ni. Aua chu rek kangin he khawvela tumahin an duh loh thu a hrilh a, a chhungte leh a Dragon clan puite ngei pawn eng atan mah an tih loh thu te a hrilh bawk. A rawngbâwl duh loha phatsan avang chuan Aua chu thah ngei a tum a. Mahse Bajia chuan lo dangin Aua chuan ṭhiante neih thu a rawn sawi a, an beih rawn ta a ni. Mahse putar chuan U Jinga chu awlsam takin a ti darh vek thei a. A inrin loh lai chuan puithiam chuan na taka rawn hnekin a thlawk lawp a. Mahse vanduai thlak takin Abyss Demon ho khan puithiam leh thiante chuan rawn pan leh a. An chauh tawh em avang leh an inhliam tawh avangin an tan lo bei let a huphurh awm hle a ni. Van lam rawn lang ve lehin bawm tam tak hi boruak ah a lo thlawk a, chung thil thlawk te chu tan in niin vana thil tisual te chuan tan tir thin a ni. Tan in pakhat ah chuan East Heavenly King pawh kha an lo tan tir ve mek a, Emperor thupek kal a Rulai zawk a puih vang kha a ni. Chutian tan tir lai chuan mi pakhat hian rawn tlawhin chu pa chu North Heavenly King kha a lo ni a, Heavenly King zinga rinawm berin Emperor a phatsan chhan chu a rawn zawt a ni. East Heavenly King chuan Rulaia chu phatsantu a nih loh thu a lo sawi a, vanah chuan Dark Soul a inphum ruk thu leh chu Dark Soul chu a zirchian mek thu a sawi bawk. Dark Soul chuan hun remchang a neih ve leh van chu a beih thut theih reng thu a sawi a. East King chuan North King chu engtik lai pawha fimkhur reng turin a hrilh a ni. North King chuan Emperor in a tihlum ngei tur thu sawiin a kal leh ta a ni. North King a kal hnu chuan East King chuan kum 300 liam ta kha a hre chhuak a, Asura te nen khan an lo inbei mek a ni. An inbeihnaah chuan Van Emperor chu a inhliam na hle a, East King in a va hmuh chuan a va pui vat a, chu hmun atang chuan tlanchhiatpui a tum a ni. Emperor chuan a thil lo chhut sual avangin Van sipai tam takin an thih phah thu a rawn sawi a. Chutih lai chuan Asura sipai tam tak hian an lo hual leh vek tawh a, an inhliam nat tawh em avangin Emperor chuan an thih ve ve hmain East King chu tlanchhe mai turin a hrilh a. Mahse East King chuan tlanchhiat chan chu duh loin a thih thlenga dinpui tur thu a hrilh a ni. Inthian tha em em, thih leh dam inkarah pawh inphatsan ngai lo an nih avangin Emperor inthlak danglam ta thut chu East King pawh chuan mak a ti hle a ni. Chutih lai chuan vana hmun pakhatah chhiahhlawh nula ho hian lo kal khawm a, an che tla vel chu mi pakhat a duma inthuam hian lo en thlaiin a hnuah pakhat chu a va kidnap a. Sazina chuan a room atangin Dark Soul hnathawh awm hnai tih chu a lo hre thei a, hmanhmawh takin a va zawng kual nghal bawk. Sazina chuan mi pakhatin chhiahhlawh pakhat a pu lai chu va hmuhin a va ti ding a, tunge nih inpuang turin a hrilh zui bawk. Mahse chu pa chuan a mi puak chu dah thlaiin Sazina chu a bei nghal a. Mahse Sazina chuan awlsam takin a lo hneh thei a ni. Rap betin tunge nih inpuang turin a hrilh a. Mahse chu pa chu tal chhuak leh thutin an inbei leh ta a ni. Thil puk a reh fel hnu chuan chu pa chu a lo bo leh daih a. Chhiahhlawh nula hoin Sazina an lo hmuh chuan an lawm hle a, Sazina chu an ngaisang hle a ni. A hnuah kalsawnin a mi beih pa kha va zawng kual leh a. Mahse hmuh tur a awm tawh lo a ni. Dark Aura awmna lam chu chhui zui zelin in pakhatah hian a chhui lut a. Mahse chu hmunah chuan lo awm tawh loin chhiahhlawh nula pakhat ruang a va hmu ta zawk a ni. Chutih lai chuan nula pakhat hian hmanhmawh takin a rawn pan a. Emperor-in hmanhmawh taka hmuh duh thu rawn hrilhin episode 12 chu a tawp ta a ni.